Ka channel lo thlir thin tute chibai ka buk leh che u. Vawiinah chuan dawi khal tha deuh mai tak tha deuh mai a dawi siam dan ka lo ti lang dawn a, a awlsam tawp a. Hei hi bawnghnute ah liter zanve ai tam hret a ni a, kha kha kan siam tur kha chu a tam leh tam loh kha keimahni thu thu a ni a. Chhuan sau ka dah daih leh tawh a nia dai tih ah khan hei a lum pep pep a tia eh kan kut zung chal kan kut zung chang pawh kan zuk dah vang vang ngam khawp kha khatiang vel khan a dai tur a ni a, a lum pep pep tak tak tihna a ni chu chutiang ang vel a nih chuan thleng khan dah daih leh tur a ni a. Chuan hemi bawngte lum pep pep ah hian bawngte lum pep pep ah hian hei everyday powder hi thirfian te hnih amaw thirfian te thum amaw kan telh ang a. Hei thirfian te thum hemi thirfian te thum hi ka tel a tian uluk deuhin kan chek ang a. Hei engmah tih hian ih bawngte ah hian umm everyday powder kha hei a tlang te khatiang kha hlawm kha a awm loh thleng khan tikhan tha deuhin kan chawk ang a chuanin tah hian hei ih. Dawi chi kha ka dah ta a, dawi kan siam hian tlem a chi tur kha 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 kan la chhuak thin a, chutah pawh dawi tak deuh deuh ni lovin a englo kha ka la nih chu hei a tui ril deuh hlek lai kha maw khatiang kha ka la a, chuanin umm khami tui ril deuh hlek lai kha. Hei fiante thum fiante li hi a tui hi kan tel ang a a tak deuh lai kha nih chuanin fiante hnih vel kha a tawk mai ta hei hi a tui ril lai a nih vangin ah a lut daih. Fiante li ka ti la chuan uluk deuhin kan in kan chawk chawhpawlh ang a hei hi tuna ka dawi siam hi a thlum lo a nia chini ka telh lo a a chhan chu ih dawi hi ei atan chauh ni lo ih sa marinate nan te leh eitur dang siam na ah te khanin ka hman duh thin avangin chini hi ka telh sa ngai vak lo a. Chuan ih a thlum sa tur nakina ei dawna chini pawlh ngai lo a, a thlum sa tura i duh chuan bawnghnute i chhuan so lai khan i duh tawk anga thlumin chini i telh dawn nia. A flavour a flavour kha eh kan duh chuanin kan chhuan so lai khan elaichi powder te kha kan telh thei bawk a, elaichi telh hi a tui ve mai mai bawk a ni. Aw tikhan a lo inpawl tha tawh hei tha deuhin a lo inpawl tawh a chuan hei hi dawi ka upna tur kha a ni a hetah hian ka chhung lut ang a hei hi kan umm kan kan chhuanna kha kan dawi en lohna nghal tur a nih loh chuan ti hianin khatia kan chawhpawlh hnuah khanin dawi kan upna turah khanin kan dah ang a. Tihian kan ti kan tuam ang a chuanin hmun lum deuh hlekah khanin umm kan inchhung khawi lai emaw a lum deuh hlek laiah khan kan dah ang a umm. Tian tlaia kan siam chuan zanah kan dang a, tuk zingah khan dawi lo ni tawh mai dawn a. Chhunah kan siam a nih chuan ni te sat chuanin ni sa ah te ti hian ka pho thin a. Chuanin chaw ei kham a siam hi chu tlai lamah te khan a lo dawi ah lo chang tawh mai thin a. Chuanin khatia dawi a chan hnu khan fridge ah darkar khat vel kha han dah vawt leh deuh hlek ila chuanin ei theih ni tawh mai a. Tikhanin nakinah kan en leh dawn nia. Hei. Ti hian a lo khal tha tawp ta nih chu. Tikhan nia a awlsam tawp a tikhan khal tha deuhin dawih ih a siam thei a umm milk powder fian hnih fian thum vel telh khan ka ti khan hei a khal that zia chu in hmu mai ang a a khawi lai mah hi tui a awm miah lo a ni. Khati zawng kha nia tu maw talin in lo tangkai pui leh ngei ka beisei ka lawm e.